ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te chibai le ve kule ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve ula injam chan dan anga min lo share kwa sakle zel turin ka ngenin ka som le bok chewani mala hian mishing te khovel chu ram huailal nu se paite chuan an lua khat veka chuti lai chuan pangpar rong pasari achial moi tak mai hi aron parta a chu pangpar chu kumtluanin aparta a arim tui takte chuan mun tin reng chu alwa khata pangpar chu apar hnem po le ram huailal nu thil te thena chu achak lo zual tel tel thina chu wangin mi puite chuan chu magic pangpar chu ram huai zual holaka an mani veng him tu anga an ngai ani chu magic pangpar chu chimbal pathian nu samachanga lo chuak alo ni a ni tin asama khuya piangin asam zai then kha chu khovela lo thlok thla in magic pangpara chuan alo chang ta thin ani chimbal pathian nu chu mi puite chuan pathian te jinga an du ber ani reng renga amel tha in angil nei em a amel that mai baga chuan sammoi tak mai chimbal angarong pasria tial hi aneya chung zong zong ai po chuan angil nei na le mi tan pui ape na chu mi puiten an ngai na chan ber chu ani a ama wang chuan an thlai chin te chu hlok takin an thar thina lo nei tu te po in azara chuan nun hlim tak an nei thei pha thina achunga chuan an lom em a kan chung zona chimbala jam chuan kan chunga thil tha alo thleng don ani ti in an soi thin ani chimbal pathian nu thil ti theina chu ram huailal nu tan chuan chiat na na satak mai ani a ati theya piang chu ti in chimbal pathian nu thil ti theina chu ti chiat tumin abe reng thina ma se a hlodling thei ngai lawa atopa chuan afapa henria chu akauta a anne na chuan kafapa naki na kan mi te lawla omle zel tur te tan chimbal pathian nu samsyo walak sakro ti in asoya ti chuan henria chuan ram huai sipai thaber ber te chu ashwaya chimbal pathian nu la in lam chu an panta a amunan thlen chuan lalin chu chimbal dil ti thena jamvel chuan alwa kha hne em awangin ram huai sipai te chuan an thei top chwa in lutlang an tum chung po in an lutlang thei talawa ti chuan henria chuan ram huai sipai ho chu akal bo tira ama chu mishing angin ain siam dang lama ake chu atina luita a chu tianga ti chan chu chimbal pathian nu in alo mu a aron chan pui abe seiwang ani pon lama thom chu lo hria in chimbal pathian nu chu aron kal chuaka henria na tuar mo chuan uluk takin analai te chu ain kol sakta a chimbalal ina a chen re tu em awang chuan henria chu chimbal pathian nu thatna le ngil nei na chuan a hne em a ti chuan chimbal pathian nu chu alo hmangai ta hiala athil thati te chu atan pui ve thina chimbal pathian nu po chuan henria chu alo hmangai ve ta a chu tianga an pahnia anom dan chu ram huailal nu chuan alo hmu veka athinarim ta em a ram huai sipai te chu henria hne na chuan atir thina ma se henria chuan alo ngai thadu ngai lawa afapa in atupek ti azum do tak lawa wang chuan ram huailal nu chu athinarim zual em a ti chuan chimbalal nu lalina omlo lai chu hunrem changa mangin pitar angin ain siam dang lama afapa chu wa hmu atumta a afapa chu kauturin lungphur atirta a henria chuan du thlan tur dang anei lawa wang chuan anu chu ahmutang nge a ram huailal nu chuan henri hne na chuan henri heta hian thil thalo ti tir tur chi a local kanilawa chimbal pathian nu nen hian in hmangai ti ka hria ani kalompui khop mai che in pani hian in hlim tun zel po ka be sei ma se he hi chu poi ka ti pui khop mai che en na pathian nu hne na changa ka hria danin
chimbal pathian nu samrong sari te hian a thil ti theina a ti chaklo pha a asam te chu an sei pau le anunna a ti toy bel zel ani a hmel thate lul ve nen a khongai thla khop mai ti in a soita a Henry chuan chutiang thil thalo chu chimbalal nu chunga chuan a thlena arin lo thu le a hlimin a thisel viau ni a hria thu te a lo soya ramhwailal nu chuan a chan chu ani hi chu midang te tan ain pumpek ring thina tu ma in a chan chin hi an hriat adu lawa ama wanga mi in shi omanti adu lo wang mai mai ani ani nen hi chuan kan ti du zong le kan mi zia te inang lo viau ma sila kangai na zong takani inin hmangai na ka hmu hian in lam changa min siam ta ni hi engpo chu ni si keima chau ni lovin kan mi le sa te pu in lam chang tura isia mangai ni inin nei huna kan lal ina chen ve alanga yanga asam rong sari te hi an en ema wangin jam hwai ho tan a thadon si lawa chu wangin kan mi hmangai te tan chuan thil tam tak kan ti angai thina nia tuna hian chimbal pathian nu kopui ni mala nakin loka chuan ka fapai ni wangin ram hwailal pa po ilani thwai do na ni ti in asoita a Henry chuan angai na ka shelo hle mai kadin mun hi soirem dan kong ti aum lovem ni ti in anu chu a han zota anu chuan tereng mai lungai ma ta che ka papa ama kan ruwa man ang khan chimbal pathian nu sam chu iron ken kher angai to love iti tur zong chu tan to yani mai asama toy wang chuan chimbalal nu thil ti theina chu adang lam pha don chuang lawani lim takle shisel takin ala reng thawang ti in asoi le ta a Henry chuan ama tan le anlal ram pani te lo thatlan zok nan anu thil zoyang chuan ti chu arem ti ta a anu thu soi chu a oin apumani ti chu a shelo reng reng ani ni kha chu Henry an chimbalal nu sam a khoi saklai chuan arukin acham chu chemte in atan sakta a chimbalal nu sam chu leya atlak rual rual chuan arong chu in thlakin adum ta ngal veka pathian nu chu ni khoshelawin aum ta ngala Henry chuan shi omati ema a theitop chwa in kai tho atuma ma se omzia ane the chuang lawa amang angin alungai ta hle ani ti chuan ti dan tur dang asya to lawa wangin en na pathian nu hne na chimbal pathian nu chu kai tho dan tur zo turin akal tangot maya amangai alo har chwalina tur ani don pho chuan engtil po chan ngai don ma sela ain huam vekani temple bul a thlen chuan apona chuan feiri hi alo oma anne na chuan en na pathian nu chuan a hmu du lo thule anunna anzwa sakwangot po chuan lomhle jok turani thu alo shila Henry chuan feiri hne na chuan kathil ti te wang khan ngai dam tla kan lo ti chu ka hria lom ma se khongai takin chimbal pathian nu lo har chwale theidan tur kong min shil sham ro amana tan chuan engthil po ti ka huam vekani ti in asoita a enna pathian nu chuan Henry thu soi chu lo hria in pona chuan aron chuak ta a isoi thahle mai Henry engkim ti I huam boka chimbal pathian nu lo har chwale theinan inuna nen thleng turin ti ta chi la I huamang mo alo ti a Henry chuan in ngai thua buai lovin alo rem ti ngal maya enna pathian nu chuan I thu tak me hle mai leya azuk chukla he bom chunga hian chimbal pathian nu sam ang rong moi tak tak ida anga itang ni chuan bek hi I hong don nia ati a Henry chuan a thei angarangin min tirna hi ka ti hlotling nge yang ti in alo changa ti chuan leya chuan a chuk ta ani Henry chuan lo nei tu te nen hi azuk thlenga anni chuan an bu tharte an lo seng me ka Henry an achan chin te ashil nu chuan anni chuan an bu tharte chinga a thaber ber te chu bom chunga rong chi sang sang da khom tur rong enga tan chuan an peta a chumi nu chuan
Henry chuan mihring te hne na tang chuan pui na adon bel zela khoti takte anula pakhatin pangpar thi apeka tang chuan rong sen duk anei bel le ta a thingki tu in ram hnuaya thing hna wang tak chi khat na achara tangin rong hring po aron pele ta boka huanei tu ten an huana an epul an peka tangin rong sen no aneya lui luang thiang hlim taka tangin rong pol anei le ta boka lai thima chuan lo nei du te chu an huana ha taka hna an tho hnuwa me che khom bula chuan an thu khoma chimbal pathian nu alo har chua le thuai theinan mal an zuma Henry chuan in chunga hian kalom hle mai in thlai te thadaka in thar theinan rim takin na in thoka ha takin tho chua cha in thlai thar te engtin nge uimi alawa min pek phal zuk le ti in azota anni ho chuan kan ti tur ve reng ani lum chimbal pathian nu hian keini ho hi min puina sa ema ama wangin thlamuang takin kan oma thlai hlok takin kan thar bok thina ni tuna kan thil ti ve te chu kan ta na athil ti ne na te khen chuan anep lu tuk zo kalum kan thil nei zong zong po hi hlan ngai don sela kan huam em ani ti in an lo changa Henry chuan an zawai chunga chuan lom thu a choita a an chinga putar chuan rong te chu an kim chep tu a jing rong chia angai tu a ma se kan mu theingang lawani ti in Henry chu ashila Henry chuan akut chu a om ve lama khatin a hanin ngai tu awang wanga athil ti tur chu lotlin to achak hle ani zanalo ni chuan ram huailal nu le asipai te chu an lo kala Henry an chimbal pathian nu kai tho dan tur azung ani ti an ria chuan ram huailal nu chu athinarim ema mi puin ram huai ho an lo mu chuan lau takin an tlan cheta a ram huailal nu chuan Henry ne na chuan engwangin nge nang ang fa patang kai lo tak hi kalo nei reng ni keile imi te kalin thil itinga mani mu atia Henry chuan tu ma kal zongin engma katilawe thil chalo ti kadu lo mai zo kani kanu mi ta na thil chalo iti thin ko nga hian ke chuan kapui zel thei to lawang che ti in anu chu alo changa anu chuan ram huai mi fel takni idu ti na ni mo chu thil nui za thlak takani chu engtin nge chu tiang chu ani theyang ti in alo soi vele a an pani chuan na sa takin anin hial buai ta a ram huailal nu chuan afapa Henry chu be turin asipai te chu thu apeta a Henry chuan ram huai sipai ten mihring hawan ti na chu adu lawa ma se ama chau chuan chung ram huai sipai ho chu a hne don si lawa enna pathian nu in be ka pe kha a hong ta a chu be ka tang chuan dum de tam tak an ron thlok chuaka ti chuan enna pathian nu le chimbal pathian nu chu an ron lang ta a ram huailal nu chuan Henry ne na chuan nangma chan pui tur che in midangi kawani mo he hian omzia ane chuang lawang tun hi zan thimlai takani a enna pathian nu thil ti thena hian omzia ane lawani tun huna hi chuan chimbal thil ti thena chia in a chan chuak theyang che ma se itana vanduai thlak takin I chimbal rung la khom kha alakim lawani lom ni alo ti a ti chuan enna pathian nu chu Henry chuan abur ken chu ape a chimbal pathian nu ne na chuan kalin arung mamo ting rong ane theinan chuan anunna ahlanta a afapa in ahmangai ta na anunna ahlana wang chuan ram huailal nu chu athin rim hle a engtin nge me chi awang mai in inunna ihlan thei zuk nang hi chu ka fapa ni tlak ilo ni top lawani hi ti in thin rim takin ang tun tu na enna pathian nu in chimbal pathian nu ti hartuma apan lai chu wadan tumin alama chuan athlok phei thuaya ma se alo tlai lutuk man to a ti chuan enna pathian nu chuan abur kena rong te chu chimbal pathian nu chunga chuan a han leya ti chuan acham chu chimbal rong chi sari ama ai moi le eng zokin alo om le ta a
ti chuan chimbal pathian nu chuan ami chu zoi muanga ron mengin alo thu chuaka chimbal pathian nu alo har chua le ta ka wang chuan mun tin mai chu alo eng ta em maya ram hwailal nu le asipai te chuan chu eng chu an hlawin an chi aina sata hle a eng thil nge thleng ta hi kan lal in lama arang thei ang bera kan kir le thuai angai ani ti in ram hwailal nu chuan a hote chu au tuara ti chuan thok le khata asipai te nen chuan chulai hmun atang chuan an kalbo ta ani ram hwailal nu le a hote an kalbo hnu chuan chimbal pathian nu chuan henria chu hmu tumin amit chu a han len kwal vela ma si a hmu tak lo wang chuan enna pathian nu hne na chuan henry omna chu azota enna pathian nu chuan engma asoi lawa lungai mel takin chimbal pathian nu sama pangpar chu ala a akuta chuan apeta a chimbal pathian nu chuan thil omzia chu asithiam veta a ama wanga henry ananuna hlana ni ti asia chuan makati in oi harza ati ema lung chetakin atapta zoi mayani chimbal pathian nu chuan chu pangpar pol chu a inbula a phunta a dua taka enkolin ni tin tui a bezia thina tu kha chu zinga a han tho chuan a pangpar chu en turin a huana chuan avakalta a magdeu main a huan pumpuya chuan chu pangpar pol chu alo par khat chu maya chimbal pathian nu in makti taka alo en renglai chuan pangpar zinga tang chuan henry kha alo pen chuaka chimbal pathian nu ko chu wanin nui sang chungin ama chu a han ena tuna chuan inena kalokir le ta e tuna tang chuan ram hwailal nu fa pa pu kani to don lawani ibula hian ka cheng reng thei to ang ti in lim takin asuita a chimbal pathian nu chuan kawan lom tak em ni e tuna chuan keima ta cheu ini to ni henry ti in lim takin alo changa an pani chuan lim tak le in mangai takin an cheng dun ta a an pani chuan tang rualin mi puite chu an thei to pin an tran pui zela mi puite po chuan an mani chu an ngai na in an mangai ema ti chuan an zawai chuan hlim takin an omta zelani